Thlirtute, September ni khat, 2024, Pathianni chibai leh vek ule. Pu RK Lalawmpuia Lungdai Kolasib District awmna ngaihnawm em em mai kan rawn chhuk chhuak leh ta e. Tunah thlirin i lo ngaithla leng ule. Pu Api, ka channel kaltlanga Pathian rawngbawlna request na awm leh nual mai a, Pathian ram a lo zau zelna turin Lalpa thahnem ngaihna avanga kan han inkawm leh thei hi lawmawm ka ti hle mai a. A hmasain sorkar hnathawk thei reng kha Isua vangin rethei takin in leh lo pawh nei lo te khan i lo awm reng a ni tih te pawh kan han hre leh zel a, mak kan ti khawp mai a. Hemi chungchang hi tawi tein min han hrilh thei ngem? Ka kem luh 88 February thla ka nun tui hal khawvel lama ka beidawng chhungte pawn an ti lo a, keimah tlem a inzawm lut tawp mai ka nia. Ka tum dan chuan ka piang thar anga sorkar school zirtirtu ah hna ka dil veng a, tichuan pangngai chhungkaw pangngai takin Thatina sum la lut a, tua chhung kohhranah te khawtlangah te tlangtla mawi hawi tawka inhman kha tum ka nia mahse tum lohna lamah amah Petera'n duh lohna lama kaih a intiangin ka tum lohna ka beisei loh lamah Lalpan Lal Isua retheihna Isai bung 53 thu a Lal Isua hmelchhiatna lampang Krista retheihpuina lampang kawng zawh lo thei lovin Pathian thlarau in hruai ta a nih ber hi. Ropui hle mai a. A he kawng hi chu nia sawi a nuam lo a, Chaltlangah khian a hming sawi chhuah ka chak khawp mai ka sawi chhuak lo mai ang a, Chawltlâng hnathawk Bethel ka chhut chilh laia engkim a tla cham a ka awm laia mittui nen Mei a ringawt ka en lai Lalpan khutah khuan ka mi a awm a, ka mi thuh ru, mi senior tawh tak, Choa ka chang rawh a tih nu kha buhfai leh engkim min rawn pek nu te pawh ka hre chhuak a maw? Chu phei chuan ka chungchang a sawi vak mai mahse ka sawi chhuak lo vang, a sawi dik vek a. Nia, i Pathian min hruaina kawngah hian chawimawina te, mite fakna te, sum leh paia han invur hlawk hlawkna ang chi hi a awm ve lo. Awm thleng hian. Tichuan Pathian hian a lo hruai nasa hle che ni han kan lo hria a, Kelkang harhna thlen hma kuma Pathianin kelkang a phei tura tih che a, i duh lova natna hmanga phei lo thei lova a tih dan che kan lo hria maw? Aw. Tichuanin i phei hnu e va awm dan te, thlarau lam hmangaithlatuten hlawkna an lo neih theihna turin ang vel te khan sawi te a rem em? E, kha chu rem e aw, ka sawi chak hlauh tak a ni kha ka fuh. Nia, Kelkang ah chuan harhna a thleng dawn tih pawh kan hre lo, anmahni pawn an hriat An hre lovin ka hria. Marawh chu ka awm vel. Ni lo, a hmain irhfiak reh thei lo hian ka awm a, damdawi te ka lei ka buai khawp mai, engtizia nge ni aw ka ti a. Ka rilru ah Kelkang Vengthar Kohhranin min rawn chahna kha Pathian aw ni anga ka ti a, mahse ka insit a ni. Keimah lam ka inen a, engmah ka ni si lo a ka ti a. Tichuan. Lalpa, ka irhfiak a reh chuan ka phei ang ka tia, ka irhfiak a rawn ti reh a, ka phei leh duh lova, zankhat ka mu ka awm thak thip deuh ka inhliah khan kang durh ang deuh hi ka hmu ta a, darthlalang ah ka in en a, awm vel an ti ang chi hi lo nia, lo durh tuk mai ti khan chuti chung chung chuan ka phei ta a ni. Thian paro hminga'n An motor in kei pawh ka phei dawn a tia kan phei dun a, Kelkang veng thar leilung kan rah chiah khan Pathian aw lo thleng a ka thinlungah hian naktuk atangin in tinah tawngtai chhuak ang che tih hi ka dawng ta a, mak ka ti khawp mai ni. A chhan chu Kelkang Bethel vela Fatuna Lalpan Thlarau Thianghlim puina min thawh tir laia chiang taka ka inhriat chhuah chu. I inti Evan tawh a, inti Speaker senior tawh a, rawngbawltu senior i inti tawh lutuk a. Kelkangah hian tlawmna puan thar ka sin tir leh duh che. Ka hlan tha leh ang che anga khutah Kalvari tlang atangin bul ka tan that tir leh doh che. Zirtir bu ka ka keu tir leh dawn che. Tih hi ka dawng a ni. Rilru zawng zawng ngaihtuahna nen lama hre fai vek tu Pathianin min lo hriat fai kel zia kha ka hriatin ka zak chem chem mai a, ka te ta chem chem mai a ni. Pathian thlarauin Tial king, Tawka king, Zum king anga ka lo inngaih tawh lai khan Ar za khatah, Tial za khatah, Zum king, Zum za khatah min hlah thlak leh min hlan thlak leh hi tum a lo nia. Avang leh chhan chu mikhual khati zat zinga Kelkanga thlarau pur chaw rawn kal te zingah khan buaipui tur, hruai tur, zirtir tur an lo tam em em mai a, khang kha ka hre chhuak leh a ni. Inbingbe leh te, tlawm nun leh te, bawk bawhkhup te, chirhdiak kara minun tui hal mang ang tiin a hrelo kal dan hrelo zirtir tur pawh khan keimah OP a ber hi ka tlawm hmasak, ka ral hmasak leh hi Lalpan a lo phut tlat mai ni. Lalpa fakin awm rawh se. Hallelujah. Amen. Chu chu a ropui ka ti a, hlu ka ti bawk a ni. Mahse, tisa lam mihrinna lam atang hi chuan a tlawm lak thlak lutuk hei hi maw? Khawlaia han au te, mahni khawtual veng chhung ngeia lun lai khawlaia han au te hi Ka lehkha zir tawh dan ka mihring atanga ka ngaihtuah chuan a tlawm lak thlak ka ti ngawih ngawih. Mahni ah pawh speaker pakhat leh milim senior deuhin min rawn phone a, hei hi ka ka hrilh an mamawh tlat. An tih theih chuan thlarau a siam thar an dawng dawn tih pawh ka hrilh vek. An ti lo a nih chuan ka sawi fak a awm tawh lo. An tlang a sang ve tawh tlat. Chu chu test chu muni ka dawn thar leh a ni a. Tichuan. Kelkangah chuan chutiang chuan tlawmna fa nihna atangin Pathianin chhiahhlawh nun kawngah khutah min hlang thla phawt a, thinlung saip sinin, rilru saip sinin, eng nge ni, hnawmtin phurinu silfen min belh ta a. Chu hnawmtin phurinu a chhia zawng zawng phur chung chuan sawichhiat elrel thatchhe vak nupui zawng mi a mi ang lo kal sual chuti khati an tih zawng zawng vawiin thleng a, he hnawmtin phurinu kawr Lal Isua kawr an hak tir ang bawk kha Lalpan in hak tir leh chung chuan Mi an awm emaw awm lo emaw, an sum hmun a man inhnu emaw i tawngtai tur a ni min tia, kan tawngtai dawn chiah khan tia tangah chuan i hring hre tur a ni min ti leh ta zel a ni. Hring hre lo chuan tawngtai a awih lo. Ka ti ang khan thuhnuai rawlhna kawngah, tlawmna kawngah, chhiahhlawh rawngbawlna kawr, Vanlal fapa meuh A ropuina kalchhan a, Pathian lehkhabu thianghlimin ka chhiahhlawh thianghlim a tih Lal Isua chu Pathian fapa meuh mah ni se, engkim siamtu mah ni se, chhiahhlawh kalkawng a rawn zawhna, vanchang rila vanchang kuai a rawn kuai thlakna kalkawng hmun tlawm lutuk hmuhsit awm kalkawngah chuan Kraws kawngah chuan min hruai ve ta a. Ka lawm khawp mai, a kelkanga Pathianin Min hruai dan chu sawisel a ni lo tam lutuk a, hei hi chu request a awm leh remchang kan la sawi tur a ngai ila maw? Ka sawi tui dawn lutuk a. Ka chang chuan ka inhmu chhuak a, ka ṭil uai uai a, keimah hian thin ṭilh tur, paithlak tur, hleithlak leh tur a lo va tam teh lul em ka tih pawhin thleng hian. Tah chuan Philippi bungthum chang 22 Paula'n Hmu tawh reng ka inti lo a, famkim tawh reng ka inti hek lo. Krista'n mi man chhan chu ka man thei dah lo maw tih kha. Tin, Philippi lehkhathawn ka chhiar te hian, he rilru Krista Isua pawm bawk kha nangmahni awm rawh se. Ani chuan Pathian ang a awm a, Pathian tluk a awm chu thil thlak hlel thei a ruan lo va, a tih thla te hi ka taksa ngei hian a taka min experience, min tawn hriat tir hi a lo tum a. Chu nun kawng chu Mihring lam atang chuan a chak awm lo, a hrehawm, a tlawm thlak lutuk, a hniam lutuk a mahse thlarau lama hausakna, thlarau lama eng nge ni siam tharna, thlarau lama nun hausakna dawnna hnar a ni tlat tih hi ka hria a, Pathian hming kan sawi chhuak ta a nih chu. A va ropui em, Lalpa hi a van tha em, Thlarau Thianghlim chibai kan buk a che. Amen Hallelujah. Amen. Ropui hle mai. Tichuan nia, tunlai kan Zoram thlarau lam kan dinhmun te i hmuh dan leh kan mamawh ni hriat te kha min han hrilh leh dawn a mi? E nia Zoram ringtute ah hian Opia hi ka sual ber a, khawvel ropuina leh sangna hi ka it thin a, chawhpawlh nunin ka nung thin a, Khawvel thil thlalel duham hmasial reng chunga intih thlarau mi te ka tum leh thin a. Sum leh pai tamna leh mi min hriat lar theihna ang tur chia rawngbâwl te ka châk thin. Zakkep nei hluihlawn nei nei reng chung te hian pulpit a lawn te, kohhrana chanvo sel te hi ka zak chuang miah lo va. Politics ka khelh pawn Eirukna tur thil a awm chuan ka kawlawm du thei hmanga han thai bo zeih thai bo zauh thei ang tur chi hi inkhawm hrulh chuang lo, zai tui em em reng chunga rawn bawr reng chung pawha ka tih hreh miah lohna. Ka hausakna ka hausak thut laia mi rethei bakber te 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 an rethei lehzual tlat thinna te hi Ka tenawmna lai tak a ni. Chu chu ka Mizo ringtupuite hian in enfiah nan hmang ve sela ka duh khawp mai. A chan chu Jakoba Bunglia khan khawvel thian nih duh chu Pathian hmelma nihna a ni tlat mai a. Kan ram hi Lalpan min hmangaih a, min vei a. Tunah erawh chuan Kohhran pawtin inthlir ang aw. Krista hmangaihna in Pathian hmangaihna tui a kang a, Tuinung lui Thlarau Thianghlim Kohhran ngui leh chau min tihartu Thlarau Thianghlim ber chu bawm tawta sava khawi ang lek a ni ta. Kohhran tam takah chuan pawn lamah Thlarau Thianghlim kan dintir a, chhung lamah biain kawngka kan kal a, Thlarau Thianghlimin kan biain kawngka a rawn kek a, Ka lo lut ang a, thu ka rawn sawi ang a, ka rawn zalen ang a, ka rawn tlang nel ang a, ka rawn ngam pang a. Kei Thlarau Thianghlim hruai hian Kohhran ho kal leh ang aw, a rawn ti thin a. Aw ni e, kan duh ti chung rengin kawngka kan lo hawn duh tlat lo ang vel hi kan ni mek. Tin a khaikhawm nan chuan khawtin hi Sahib tak tak kan sin thei lo nih pawn thinlung chhungril lamah Sahib sin duhna rilru nen ni khat tal awm ni khama chawhmei a sual thupa kan chawi hi kei chuan kan mamawh ta berin ka hria. A chhan chu Thlarau Thianghlim tih vui a tih lungngaih a tih mi a tih lunghnur hi a vuak let a er let hi kan tuar dawn lo. Kan ram hian thlir mah teh u. Vawiinah hian Lalpan a thu ruk ve tho na ngawih ngawih. Mi hriat, mi chawimawi, beisei chuang miah lo a Zoram avanga mittui tla khawi maw lai laiah an awm tih hi van lam antenna atang hian ka hre thin. Chung te chu ka va han zah em. Chawimawi mi fak an beisei lo. A rukin tu ka hriat lovin chawhmin Zoram dam leh nan an tawngtai nia. An va mawi em. Chung ho chu Thlarau Thianghlimin A va han puah chah nasa em. Chuvangin Zoram hi thinlung ke chhawma khawtin hi awmni khama sual thupa kan khawtin free la emaw, Bethelna emaw, Pathian hmaah kan inbun hluah a, sual thupa kan chawi leh chur chur hi a tul ka tihna rei tawh. Lehkha Bethel tlangah pawh khan Zoram min thlir tir a, hei hi Pathianin ka rilru na taka min pek a la ni reng. Khaw pakhat phei chu ka sawi lo ang. An khaw boruak tul tul puiin thlarauin khawlaia te zana te rukin a tul tir thin a. Pathian thlarauin a awm tir dan maksak tak tak kha a inhrethiam lo a lo leng a ka hrilhfiah vek a. Chu chu tunah pawh a thleng mek tih ni chin a ka inleng pa thil sawi thin ka man chat chat. Chutah chuan ka thil sawi duh leh pakhat chu kan Mizo thawnthu ah hian Pathian thu rina inmil tak hmangin Lal Isua hian rahbi a lo rem a, leilawn a lo zawh ni hian ka hre thin. Lian te khua Lersia lo kal dawn a khawnbawl te nen kan hre vek. Lersia lo thlen tum in an insingsa mup mup a, mahse Lersia an hai tlat a nih kha kan hre vek tawh. Khata Lersia haitu te ang kha kan ramah hian e kan tam ta lutuk hi ka rilru a na thin. Vanlal fapa rilru khi a na ang, a na ngawt ang. Lal Isua kan beisei dan hi e, kan hawi sang ta lutuk a ni. Khi lam kan thlir a Lal Isua chu khutah lo kal hlek hlek si a. Tikhan kan man thiam ang. Thlarau bekin khawngaih takin lo ngaithla ila, tawng hriat lo ni lo hram se ka va duh em. A chan chu lian deuh a, lian se te chanchin kan hre vek. Chutiang chuan Lal Isua hi Ketliah kalin kan ramah kal hnek hnek a. Chuvangin he Pathian hmangaih Zofa te Saktlang chim mara Zofa leng te hi Pathianin a hmangaihna min chhui khawm leh a, tlawmna puan min sin thar tir leh hi a duh tawh a. Sem sem dam dam ei bil thi thi Vana pa taite taite sena te hun lai ang ring tu hmasa te ang tirhkoh te thil tih kan hmu a. Khang Pentecost atanga Thlarau Thianghlim lo chang ten a bil bil awm lo an tihna kha Philadelphia nun kha Pathianin Zoramah hian min kil tir, min chhin tir, khatiang kohhran kha, khatiang rilru kha Zoringtute hi Lalpan min pek a duh. Kan Pathian hi tha nia, ram danga thleng ngai miah lo harhna pe nau ang te, Thlarau Thianghlim pawn min la chhuahsan miah lo hi kan ram hi Min la awi nung reng. Tin, tunah hian Thlarau Thianghlim chu siam tir ata kha khawvelah hian a la awm reng. Khaptu, restrainer, hi lak bovin a la awm lo va, Thlarau Thianghlim khawngaihna hun erawh chu tlem tawh. Chuvangin he khawngaihna hun hmawr tawng tawh lamah hian rul chukna miin kan thalaite chuk hlum zawih zawih a. Chutiangin thlalera dar rul khai en duh lo ang chauh luhlul tlat Pathian lam hawi duh miah lo a thinlung tihsak bum a awm mek te pawh hi inchhir a inlam let a, anmahni leh anmahni an in fight an inbuan chhuah a, fianrial ah an thlan mual emaw field ah emaw chawnghei a thi leh thih tia chaw aw chhang phui vek khawp a thinlung keh sawm a an bethel chuan mahni ah pawh khaw pakhat tlangval in mi rawn phone a vala i tih tur chu e kem chu tha crusade pawh tha Mahse eng chung aia i mamawh zawk chu in khaw Bethel in neih chuan tah chuan kal rawh. Ni thum leh zan thum lo fiang rial rawh. Pathian Thlarau Thianghlim ina a ngaihdamna aw nem i hre leh ang. Aw chang phui vek khawpin darkar li tal chum lo chawt lovin misual ka ni, Lalpa misual ka ni. Kut ruak leh saruakin i kraws bul chu ka rawn vuan. Chhandamtu i silfaina chauh ka beisei. Misual ka ni tiin Khati ringawt pawh khan Lal Isua hmaah thingthin tlawm takin lo tawngtai ang che ka ti. Pathian Thlarau Thianghlim siam tharna a chang mai. Chu chu kan ram hian kan mamawh. Tunah chuan e ti hian he kan inluh a ka banner thlarau banner atang hian kan ram tih tur kan ram mamawh chu a lang vek. Video ni si lo kan chhiar chhuah mai ang aw. Thlaler hun chhinchhiahna fapa tlan bo anga kir leh hun. A ruka Isua zawn hun, mahnia Thlarau Thianghlim auh hun, maltlat nun rangkachak chhar hun, mahni invei hun, dan pel rawka Pathian biak hun, ruah hnuhnung ber inlantir tura inhawn hun, fia kan awm hun, chhiahkhawntute leh nawhchizuarten min lehkhalh hun. Hei hi Zoramin Kan mamawh kan tih ngei ngei atana Lalpana min pek, 2015 min pek a ni. Banner hi chi thum ka tar tawh a, Darzawa Pu Sanga te inah hian pakhat chu an tarin ka hria. A hran khan i khawiah nge ni Aizawl velah khan Aizawla Home Crusade milian tak tak te ina ka neih lai leh tawngtai rawngbawlna ka neih lai khan khawiah nge ka sehchang tak ka hre lo va maw? Chutiang chu tuna kan ram ka hmuh ve dan a ni a. Pathian hian lawkin khawngaihin Pathian chu sawi te a helam hi chu ka rilru awm tawh lo mahse ka mihrinna lam ka en chuan ka bei a dawng a camping te pawh rina ang tawh lo crusade pawh beisei ang a ni tawh lo chutih mek laiin Thlarau Thianghlim avan tla dawng an tlem ta em em a. Tun hma ang khan mi kem chhuak an lo ti bai atang ringawt a Thlarau Thianghlim chang ta te pawh hriat tur an awm tawh lo. Chutiang chuan hun khirh takah thawnthu lam pen a, thawnthu lam ngaihthlak changa kan beng a zat tawh hun tha duh ho lo mahni te vei chapo nu leh pa thuai lo mahni hmangaih lo khatiang hun Timothea thawmhnih bung thum leh bung i thu kan hmu ang te Amosa bung ria tlang 11 12 a. Thu taka chamna khawvela thlen mek tawh avang lah in Ro chukna min kan rama ti hian min rawn chuk hlum mawlh mawlh bawk a, leilung chhiatna disaster a thleng mek bawk a, thil fel lo a awm a, thil haider a awm a, thuruk hi tam ta lutuk. Zoramah hian e politics rorelna ah kohhranah pawh Pathian mite ah pawh thuruk hi tam ta lutuk a, ka tehkhin ber chu nupa pakhat an awm a maw? Thuruk sawi duh miah si lo hian inhmangaih em em sin awm tlat. Nupa inhmangaih em em thuruk erawh inhrilh duh miah si lo chutiang chauh chu kan ni. Chu chu Lalpan a hre fai vek si a. Ropui thin hle mai. Tichuanin khaw hrang hrang atanga thlarau lam harsat mang anna nei ten phone hmangin an harsatna te han lo hrilh thin che ni khan kan lo hria maw? Aw. Chuta tanga i thil hmuh te chu han sawi te a rem em? Aw, a ni e. Min han hrilh leh ta che. Nu tam tak min rawn phone te leh min rawn pan thin te ka lo chah ber chu. Lalsawla chuan a chhung lam ral ain pawn lam ral a vei a, a chet sual phah ta a. Davida erawh chuan pawn lam ral ain chhung lam ral a ngai pawimawh a ti fuh. Chutiang chiah chuan mahni in en let nitin chunga mahni mihring hlui thihna, Kraws thihna, vui liama in awm theihna turin Pathian chu khan daih hriam tawn hian at let fo che u sela, tlawm nawn hreh lo ula. In fate'n rila rah fanau ro chan tluka hlu an awm lo. Van thleng thlenga in ro chhawm theih awm chhun chu in rila rah fanau te chauh hin ni a. Heng in fanau rila rah te in ro hlu ber hi vanram a inchhawm theihna turin Pawnah tam lo ula, tun loah chuan khawlaiah tam lo ula, in fate uap tam ula, an sikul kal dawn pawn tawngtaina nen thlah ula, an khawi lo len chhuah dawnah pawh tawngtaina in in thlah ang. Tin, dan ang maia kohhran program ang maia chhung inkhawm hmang lovin, thlarau leh thu takin Pa chibai inbuk anga inchhungkuain in inchhungkuaah Pathian thu sawi tam rawh u, tawngtai tam rawh u. Pathian aw hre tur khawpin Pathian be pawp ula. Chutah chuan chhungkaw hausa e hausa lo awm tawh lo, in tha leh tha lo awm tawh lo. Keimah ka inpeh khin zel thin. Hei mi in luah mai maiin kan awm a thlatin man chawiin Engmah kan nei lo a, Pathian intum chawp ngat chauh hi Lalpan kan inhnah nan min hman tir a. Vawiin thleng hian Pathian in hmei mual pho in min la siam em lo va, hei kan inchhung a ni ula, mi thil kan hawh khawm vek. Chuti mai mai chu kan nia kan hlim zia. An thur tlak ringawt kan ei pawn kan hlim em em a, puar el euhin kan ei thin. Chu chu chhungkaw hausa ber an ni, vanram nun khawvel an tem thei a ni ka ti thin. Aizawlah khian hausa tak tak tun hma tawngtaia min phurh kual lai khan khawvel lama hausa awm em em mahse ro ro i lova inchuh buai reng. Nupui pasal thu ah fate avanga rum ngu thei lo An va tam teh lul em. Chuvang chuan kan inchhungah hian Thlarau Thianghlimin Thlarau Thianghlimin a lailum a luh a. Lal Isua Krista hi chhungkaw pa ber kan chhungkaw roreltu-ah a tan theihna tur chuan khawvel thil duh luat tuk a tha lo, aw ngah lutuk pawh a tha lo. In fate hian in tawngtai lai, in thinlung keh sawm avangin in mittui tla lai te hi hmu ngun sela. Tin, nu la naupang te pawh hei hi ka hrilh duh cheu ka ti. In fate tana chanchin tan hrilh la hmasa ber tur chu thingthia in tawngtai lai, in mittui tla lai, in fasen te khan hmu tam rawh se ka ti thin. Kum ruk an pel an tlin hma ngei a, Pathian thu hmanga an fate an chawm lena an enkawl hi a fuh ber. Chu chu chhungkaw ropui ber leh chhungkaw nihlawh ber a ni. San chu tunlaiah cell phone hmangin Satan-a'n thalai a ru bo hnem lutuk. Zawra kum sawm chang sawmah ruk hmanga tih kha Satan-a a ni. Kan thinlung kan ngaihtuahna Setana hian phone hmangin a ru bo nasa em em a, dam chhung khawsak lungkham rual awhna san chakna hausak hremhmun hremhmun a tlak ai pawha rethei bak ber a awm hlau tawh zawk hian awm tlat tawh. Vanram kai aia hausak thlahlel tawh pawh kan awm. A rapthlak tawh lutuk Setana'n min luh chilh dan hi. Chuvang chuan hremhmun tel lo vanram te kan hril ta a, Krista tel lohna politics, Thlarau Thianghlim lal tawh lohna kohhran, Kristianna aia sakhuana in tunah hian kan lehbu mek. Kan inkhawm a ngaih kan ngaih a ti tha. Sunday ni a Sabbath niin dan anga kohhrana program kan hlen chuan ngaih kan ti tha chawp mai mai a, nun thlamuang nei chuang si lovin chutiang chu kan tam em em. Covid len lai te khan kan hnunga Covid a lo len lai khan Corona khan kan ram hi min rawn x-ray a, Zoram Kristian dan kan thlarau dan chu min rawn Tho lan sak hle in ka hria ta chang khan. Thlaphang kan lo va tam em nun la chawl lo, chawl ni Lal Krista la chawl lo thlaphang em em kan tam lutuk. Chu chu kan ram hlim tha a ni. Tunah hian Pathianin min hri mek, amah duh tak tak leh duh chuang miah lo luhlul kawhmawh bawr tlat te pawh ti hian hmuh theih loh lamah hian van lam chhehri hian min hri mek a ni. Ram a inthen phuk phuk. Chuvang chuan thla lam chu ka sawi thui lo ang a, kan ram hi Lalpan thil engemaw tak min tihsak a tum a, chumi atana tuna min singsak mek dan hi a ruk chuan tuiha chuan awm mahseng Pathian khawngaihna tla fual tak tak khatna hnung ber hi a rawn sur tir leh ang a, a piah lam erawh chu ka sawi tawh rih lovang. Kan ram hi kan fimkhur a ngai. Kei chu ka ti mai, hremhmun rapthlak tur zia hi khawvela mihring tawng zawng zawng hi belhkhawm pawh ila a rapthlak lutuk tih pawh hian a sawi fiah dawn lo. Hmelma nei ta ila, ka hmelma ka huat ber pawh chu meidil ah hremhmun ah a kal hi ka phal lo, a rapthlak tih hian a sawi fiah zo lo. Darkar khat lek mai ah han inrawh thin ila e, a nat tur zia chu. Chhan chu chatuan a hremna chu Pathian khawngaihna leh hmangaihna lainatna zawng zawng awm tawh lohna hmun, Pathian thinuna vawr tawp fawk khawpna hmun tur a ni a, chatuan a ni dawn leh nghal a rei dawn lutuk a rapthlak tur zia hi. Chutiang chiin vanram pawh kan chhuang tawh phak bak a nuam lutuk nuam zawng zawng nuam pawn a sawi fiah zawh loh khawp a chatuan a hlim lawmna lawmna thuruk a ni bawk thung ang. Chu chu i hre reng ila ka duh. Vanram kawt chhuah mahna Lalpan zel anga min awm ti la te khan e khai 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 mi thianghlim rawm khawpui a luan tanin a Philippi a kal chhuah Kristan hian awm ka chak ber nimahsela khawvelah Lalpan min la awm tir a duh si a tunah hian a lai lawk lawk ka ding a tih te kha ka hre chhuak uai uai thin. Philippi tanin a a thianpa Sila nen an tan lai khan A tu lawkah an that dawn tih an hre sa reng tawh mahse a thlaphang miah lo. Kan khawsakna chu chu vana a ni si a ti a. Pathian mite thinlung ke sawma an tawngtaina chuan Pathian duhzawng a lirnghin a siam chhuak a. Chu Pathian mite nun ke sawm lirnghin chuan dam lote ti dam a, nun nei lote a ti dam. Khawvel lirnghin erawh chuan chhiatna nasa tak a thlen. Chuvang chuan kan ram hi Pathianin min hmangaih dan hi a mak ka ti. Sual a pun apiang a khawngaihna pawh a pung a tih hi a dik ka ti lutuk. A ropui hle mai. Nia, tichuanin khaw pakhat KTP leader pakhat meidil lama Setana a hruai tep avanga mang ang hlau thlabar lutuk te pawh kha I lo tawng tawh ni hian kan lo hri a, a rapthlak dawn hle mai a. Engtiang chiin nge min han hrilh ve leh dawn a mi khami chungchang kha? Nia, rei leh deuh hlek tawh a, khaw hming lamah chu sawi lo ila. Pa fel tak mai, nunem zaidam ngil nei tak, hawihhawm tak mai nia, tlai khat kum a na thut mai a, damdawiin an phur chho va. Mahse, eng doctor ten Hetah bungrua kan nei lova, phai lam pan mai run tiin phai lam an ri far a, mahse sum an nei si lova dam lo te khan an inphur haw leh ringawt mai a. A hnuk a chah hma chuan Mangang thlabar chalchang meng ta tawp tawp a, a khabe te pawh kha a danglam bawi bawi a mitmeng lamin a nupui fanau te pawn an en. Ngam lo an rawn tlan chhuak a. Hei min hruai tur an lo kal, awi ka hlau lutuk ka nu ka pa, mami ka va hlau em. A sa lutuk a sa lutuk a sa huam huam. Mei an inhlap ri chin hre ve em. A va rap thlak in ka kalna tur hi ka duh thei lo, awi ka nu ka pa a rak a rum bawk a let bawk a, a kun a, awm ngaihna a hre lo pumna bawk nen. A milmeng te kha a rap thlak lutuk. In hmu ve em hei min hruaitu tur te hi an nun rawn hmei lutuk an lian si a, an ni lah chuan nui thu mai si a, min hruain chak tawh lutuk. Min hruaina tur kha awi ka nu ka pa ka ngam lo a sarap thlak lutuk khu ti chung khan a chawt thla ta raih raih. Ka hre reng thin kha kha ka lei nat lutuk. Kohhran ah a inhmang em em a KTP leader a kul a tai chang. Chuta ka hriat chhuah chu maw Rom bung sawm changli ah khan maw? Pathian felna lo Pathian felna hre lovin anmahni felna tih ngheh tumin Pathian felna an intulut si lo. Rom bung ria chang sawm paruk ah tu pawh Krista thlarau nei lo chu ama mi ni lo a ti. Zona bung thum Changli ah tu pawh mi tuiah leh thlarau a pian thar loh chuan Pathian ram a lut lo ang a ti. Thlarau a pian thar a ngai. Thlarau thianghlim nei lo, thlarau baptisma chang lo, thlarau thianghlim chang lo tan eng ang pawn kohhranah inhmangin a kul a tain awm mah ila, he mihring felna leh thahnem ngaihna leh nungchang thatna ringawt hi chu a thlen tawpna tur chu meidil tho tho a ni. Sual sa piang nih sual kan ni vek. Iniquity by birth. Adam avangin Adama ah Pathian ui rehsan tawh, Pathian pawi khawih tawh. Kan felna lai ber pawh pawn chhe hnang khai tluk lek a bawlhhlawh a ni. Kha kha lo la man lo a niang. A lainat awm khawp mai. Chutiang chiah chu tunlaiah pawh hian Kan ram pawh dan angin kan inkhawm mup mup a tha. Thil pek engkim a la tha, Pathian fak a tha mahse thinlung chhungril berah Krista lal chuang lo, sual huna tak tak nei chuang lo, thlarau thiangin chang chuang lo a, a tlang tha tawk a lang a mawi zawng a, felawm taka sakhaw dana Pathian biak hi Meidil tlakna then, meidil tlakna tur tho tho a ni tih hi Pathian hmangaihna in i hre nawn leh ang u. Mahni inbum hi pawi dawn e. Pan hun remchang hei social media kal tlangin min rawn siam sak leh ta a. Ka rilru ah thu lo thleng pahnih awm a maw? Hei hi an chhiar lawk ang e. Ngaithlatute leh i channel lo en a lo thirtute tana thlarau lam malsawm nan rawn ka beisei e. Zawna lehkha tawn pakhatna bung hnih chang 15 atangin Pathian thui lo ngaithla ang u. Khawvel hi hmangaih suh ula, khawvela thil awmte pawh hi hmangaih hek suh u. Mi tu pawhin khawvel hi a hmangaih chuan Pa a hmangaihna amah a awm lo. Khawvela thil awm zawng zawng, tisa chakna te, mit chakna te, dam chhung ropuina lem te hi Pa a chhuak a ni lo va, khawvela chhuak a ni zawk si a. Khawvel hi a chakna chu chawpin a boral mek a ni. Pathian duh zawng titu erawh chu Kumkhua in a awm reng ang tih leh rawmbung riat changa atang hian Pathian thui ngaithla leh ila. Tisa dana awmte chuan tisa lam thil te an duh thin. Thlarau dana awmte erawh chuan thlarau lam thil te an duh thin. Tisa lam thil te duh chu thihna a ni si a, thlarau lam thil duh erawh chu nunna leh thlamuanna a ni. Chang rukna hi ka chhiar chhan ni sela, tisa lam thil te duh chu thihna a ni si a, thlarau lam thil duh erawh chu nunna leh thlamuanna a ni. Chuvangin, vawiinah hian vanram nge meidil, chatuan thih thih chatuan thih nihna a luh nge chatuan a hlim tawp awm tawh lohna vanram a luh? Chu chu kan duhthlanna Lalpan a nghak a reng. Unaute u, i bei a dawng a, intihhlum i tum tawh thin a. Psalm 77 na Lal Davidain, Pathian ka hre reng a ka buai thin a ti te. Jopan bung 23 chang 15 16 a Pathian ina a rilru tihbuai zia te sawi zawng zawng te kha i lo tem a nih pawn i tih tur pawimawh ber chu beidawng khawpin aw chhang phui vek khawpin in inchhung emaw in inhnuai emaw in huan emaw in khawhrian rial be khelna emaw Pathian lo au ang che. Kha kha pawimawh ber. Ai pawimawh awm lo. Hemi ka chah ti puitling te inchhir an awm ngai lo. An peih tlat thin lo. Hrehawm tam tak tuar loh chuan Pathian ram kan lut dawn lo. Nuam sa taka Kraws kawng zawh, nuam sa taka vanram luh tum te tan vanram a awm lo, Kraws kawng a zawh thei lo. Chu chuvangin Pathian ropui dan a taka ka dai tawh, ka dai mek kum tam tak ka lo pal tlang tawh a ni, thlarau hruaiin ka hrechiang lutuk. Lal Isua vanga kan rethei a kan hrehawm chuan Lalpan a hre reng. Amah vanga kan kalsan kan chan hi a hre reng. Chuvangin a ruka Pathian kan cheh a, Thlarau Thianghlim ngai em em, Thlarau Thianghlim zirtir ngai renga Lal Isua thlahlel zawnga kan nun hi tui hal chuan he hun thla leh ram ramah hian tuina kang ngai lo hi Lalpan min pe zel thin, kei pawh mi pe reng, mi pe zel. Mahse keimah ka lansatna tur ang chi chu ka duh lo, ka hlau khawp mai. Hmelma pa Lucifer-a leh A te a tak tik te hian a enge ni a tir ko te hi e an chet dan hi ril tawh si a hmuh thiam an har si a. Chuvan Lal Isua chauh chawimawiin awm sela mi thinlungah Lalpan ram ding sela Thlarau Thianghlim Pathian chauh hi ropui mi thinlungah awm rawh se kan tawngtai lawk ang e. Hallelujah Amen. Chibai kan buk a che Thlarau Thianghlim. Pa leh Fapa Thlarau Thianghlim. Lalpa i ropui a ropui a ropui a ropui a Lalpa chu a ropui a nasa taka fak tur a si a. Aw ka Pa ropui leh Thianghlim. Social media kal tlang YouTube lamah kawng min hawn leh ta. Lalpa i hmanhmawh tawh si a Thlarau Thianghlim thahnem ngaihna vang chauh a ni e. Thlarau Thianghlim hian he ram hi a hmangaih a a vei si a. E tiin a hre tawh reng reng lo. Lalel Sadai kan ngai a chu Sakthlang chim leh hmar ah lo kal leh rawh le Zoram hi nan teh le. E tawngtai ri Bethel ri hlimna hlimna thawm a lo zuai ta. Babulon lui kam a chhuang mai kan ni ta. Lalpa Setana ram chhung awm atang chuan nangmah fak thei tawh lo. Tuihlawm thil nen chuan Lalpa nangmah a uai thawh tih tawh tawh thei tawh si lo va. E khai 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 Lalpa Lalpa Thlarau Thianghlim chuan min chhui chhuak leh rawh se. E khai e khai e khai Lalpan A lam hawi turin min ko e. Ti tak thlakin, ti tak thlakin, thinlung lei buaiin. Jeremia bung 14 chang 13 ah, thinlung zawng zawnga min zawn hunah min hmu ang a ti kha. Mi au la ka chhang ang che, thil ropui leh inthup i hmu ngai lo ka entir ang che, Jeremia bung 13 chang 3 ah, Lalpan a tih hi a la nung reng. Chuvangin, i mang angin min beidawng em Pathian au rawh. Mihringah buai suh. Sum leh pai ah buai suh, bialnu ah buai suh, thil dang ah buai suh, khawvel thil ah buai suh. Tisa lam thil duh chu thihna a nih kha, chuvangin khawvel ropuina lem zawng zawng hi e mei dil a min hruai vek tu ni dawn. Dam chhung a rei lo, nimin a mi lek kan nih eng ka hre si lo. Chuvang chuan kum rei lo te ral hunah ka kir leh ngai tawh lohna kawng chu ka zawh dawn si a Zopan a ti. Zopa kum 14 chang khatah hmeichhe hrin mihring tawh phawt chu rei lo te dam buaina a khat a ni. Pangpar in a lo chhuak rei lo te ah thil a siam bo leh thin a ti. Chuvangin he hringnun rei lo te ah hian e eng nge dam chhan turin hei Lal Isua pan rawh. Krista nen hian khawvelah hian vanram nun a tiam theih rethei leh hausak lam a ni lo. Kan in leh lo te hi e maimawm ril ang lek a ni. Vengtu in chhawl bu ka sak ang lek chauh a, kan in leh lo te pawh inhlahna tlak a ni lo. Lirnghing in rei lo te ah Kha kha ni mai. Tui lian pawn. Chuvangin e, maimawm ril to lo zia kan hria, chhawl buk der dep zia kan hria, chutiang chauh chu kan nun leh kan in leh lo te hi ni, kan lirthei te hi ni tih hria la. Hing ve ngai lo, tlu ve ngai lo, ral ve ngai lo, chatuah lungpui Krista chu Thinlung zawng zawng a chap hnap a i lo zawm theihna turin he kan thuchah tawi te hi Lalpa da ropui nan hmang sela, Thlarau Thianghlim siam tharna ngaithlatute zawng zawngin an dam an dawm nan Lalpan malsawm rawh se. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Amen.